Zovit kan lo le ta tunchuma chuan Frederick Diminga mimak le nun rong chanchin kan ngai thlo do na ni Frederick Diminga hi England rama anchila in somthum sangka charia somnga pathum khan alo pianga an unaw hi pasari ni in ama hi anaw pangbera an omna vela mi ta chuan se thalo tak ane awangin Fred mia a Matt Fred ti in an ko thina ama hi lululin aswal thiam em maya hetiang tak maya anaw pan lai atanga aswal mai hi amak zok hialani ate deulai hian apa hian kut athak na sa thin hle a hemi wang te po hian ni arinom apa hi mi pa ngai lo tak ani a mia daluna dalu ngai hel khop ani a voili lai mai mani ti tlum malo tum to thin ni in an soibok a hun top lampo hi mia da na huna hian a manga a thini thlengena omani hetiang din mun hi apa chu ni ma se anu hi Sunday school a zirtir tu ani a tu tha tin reng ta chu Frederick an hena chu na hril ve thina Frederick a po hian anu hi angain pathian thua hril thin ang ta chu angai thangun ve thin hle a suala tluk na le hremna chung chang hi a boi pui hle a azin vel na po bible a keng thlap zelani ma se van doi thlak tak mai na nu hian kumsang khazaria somsar ipanga khan aboral san vele ta hlau maya Frederick a chuan a tuar thiam lo hle maya pa nei to lo ma se ama hmanga tu nu ane awang hian zia te po an siam thave man hle a ma se nu thi na chuan anun chu avo chevek ta zok ani ome kumsom paruk alo tlin chuan anin chu asanin atlan bo ta a mun sang sanga te om kualin ming san te in phu a atheyang angin ai lo ve thin ani chutia hun te man lop nu a chuan England a ke le a kumsang ka jaria somne pakhat kumalo in her chu me chuan Frederick a po chu Mary James nen anin tonga anin nei ta hialani heti hun lai hian Mary hi kumsom ni paruk mi ania annu pa chuan England a omrang chu anin awangin South Africa an pema South Africa hian rei omlovin Australia lama an pem le a Australia nom chung hian Frederick hi Sydney Rockhampton le Melbourne ate guest fit saktu atangin ain lo kwal thina heta anom lai hian anupui Mary nen chuan fa pani an neya Frederick hian ei zonna guest fit vel hian he so hle a ama chortu te po hian na thiam awang chuan an fak ve hle thin ani ma se Sydney a na tho lai chuan a thona company a chuan guest fit na bungru abo then tatlat mai Frederick lak ni nan soya ma sen pu na hi aphana sa hle a midang puin an thona ve tho mi panaw pangruk chu ni ti na tang ve tlat maya ma se thil ruk chu ama kut nge tangin an man le sia wang chuan karuk chung lung ina tanga karuk nuwa chuan an chu a Sydney a tho chuan guest fit tu na chu a thok chun zom le ta ani December sangka jaria somre pasari kuma chuan mi abuma wangin an man le ta a bela chu lai lo kan phalsaka ma sen bel chung hian atlan bo le mana asung tenen chuna rukin England lawa an ki le a England a an le nu hian fa pani nei belin Mary nen hian fa pali an nei ta ani hun nenga ma chen anin nei nu chuan in mu thiam lo na nein Mary nen chuan Frederick hi anin then le a Frederick hian anu pui fanaw te chu a chu asana anin then nu sangka jaria somriat pakwa hian Frederick chu South Africa ke le in lunglua tol ruwa sumtam taka siam heng he ani England lama hole turin a in buat saya South Africa atanga England pantu longa chuan a chuang ta a along chuan na chuan mi hosa tak ang main tlero utam tak in belin poisa po ale kual na sa hle ani ome longa chung venula tam tak mit po ala hle heng he ani kumsang khazaria somriat pakwa November thla chuan England a ko pui pakhat hala chuan lutin helai hmuna hian minglem in phuin Harry Lawson Mount House Farm Rockhampton a beram veng tuangin a insaya February hindi som pariat sang khazaria somkwa chuan nula naw pangte Helen Matheson i kumsom ni pakhat mi a in lo na nu fanu chu nupia anei le a ma se Helen hi adu khop vak lo ni ngei turani anin nei hlima honeymoon an man zo chuan engma soilovin atlan bo san le ngal dai maya aming le an hato te ti danglam awang hian Heleni tan po hian han umzi vak ngai na om lo ani
Frederick at chu anu pui hlui Mary le afa pali ten hen at chu na ki le hi alo ni a ma se ki ra tanga rei lo te at chuan midang abum le a an man chual e awang chuan tlan chia dangai le ta achung tenen chuan England ram chu sanin South America lama an tlan chia a an chui zui zela Uruguay khopui Montevideo an man ta a England lama rem turin an phur let le a Lakot chung lungina tan tirani nuwa kumsang kazaria samko pakhat khan an chual eta ani hemin hu hian mingdang in phualein Albert William anga in soile in sipai officer India tanga chol mang anga sin angina in soya azam lo ve ham tak chuani anu puinen chuan in koprem le in Liverpool bulloka khote takte rein hi la Indian vak lo lo turin anin puat saya anu pui fanaute anin sun lu ma chuan ani nei tunu hna chuan ain lu atu chu simena zu that angai thule aman mo to awanga ama poisa choi a siam that mai tur thu alo hril boka ain nei tunu po chuan alo rem ti ve maya ni enga musa chung chu in chuat chu alai khor ta a alai khor na lei chu thingra ma chuan a khung thla zela adu to ka lei khor nu chuan anu pui le afa te chu in thara chuan in sun lu tir ta ani alai lei khor chuang dang ni lovin anu pui fanaute phumbo na tura alo rom han lok vek hi alo ni a August ni som pakhat zana anu pui le afa te pali chu anmut korne na tui taka anmut thil lain na tel hau lovina thatta vek maya hrei pui na chek ma sapota chumi nuwa chuan an thoka chuan a zaile ni in an soya mani nu pui fanaute nge mai poise box hi lo hetiang taka ronga thadu tu hi engang mihring tak niang mo arap thlak le ani atha nu hian an in chuat alo lei khorsa chuan a phum ta a anu pui le afa te pali phum nan chuan san khuwa de uthoin hun a mang ani leya chil zo nu hian simenin achunga azut nan le veka atuk zinga chuan indify tu ruain in chung da chu ati fai tira ain bulvela mi anu pui le afa te in sun lut lai lo mutu te bula chuan an mi mu chu u naw nu le afa te an ni thua shila ama atlo turun reilo ten lo kalok ti in dot a shil ani anu pui Mary u naw pa bula chuan dot soile in anu pui fanaw te ho chuan Australia an piam sam vek thu alo shila hetia tha nu lok hian anom na venga mi Emily Mathesi kumsom ni pasari mi chu nupuya anai le ngala anin nei nu hian Melbourne an kala khopui chim lampanga Andrew Street a chuan in an lu vele a December tha ani a in thar an lu atanga ni somvel orti a chuan Frederick ale anu pui Emily chu anin hau ta vak maya Frederick tim dim in sum zawlo chuan rei pui chu la in ama a lo ti to thin dan boken anu pui chu chek le ta chor maya me chi om nem sok tan chuan han be let ngai na hom lo adu to kin a soi salhum le top mai ani hemi zan hi Christmas ur lok zan an heng he a ama a lo ti thinang bok chuan an bedroom a chuan chuat lai khore na phum le ta a achunga hian simenin azut nan vele thlap pok ani atum lo dewa tola thale tak sia chuan Frederick a chuan Melbourne chu chuasan le in Sydney a bok chuna ki le ta a mingdang in phule in Baron Swanston angina in soile a heta hian me chadang adu zong ke Townsville atong le a in nei puya som vele ringut maya ma se ke di hi chuan alo du lova chuti a bem thluk thei tak silawa chuan pem le in Fremantle Australia in beng bele ta ani tlani alo ral mek chuan Melbourne na anu pui Emily atha na in chu tumain an lu alo awangin midangin lu an tuma ma se in an hong chu an han lu chin chuan room chunga tang chuan thilrim sadek mai hriat an nei ta a in nei tunu hena chuan an complain a rim lo chuan chuan han chui chian chuan chuat atangin ani ti an hret hei ta a mi thi troi rim anam ni an hriat awangin police ho an ko ta ringot maya police ho chuan cement chuat chu an chu khoka an han lai chuan Emily ruang chu an mu chuak ta ani a ruang chuan postmortem ngala Rizala alan dan chuan a shoka zai thler ani a alua chuan voi tam tak sut nan hu ma ombok ani police ho chuan chuiji ngalin anim bul hnai mi te hena chuan Albert William a pian mang le mel om dan alam dan a chanchin ang hriat theyang ang chu an zot loma in nei tu hela chuan an chung ko chanchin te an zot che ngal boka an han chuiji zel tak a chuan Albert William ti minga
England lampana longa chuang anom ti chu an thata a chumi longa chuang ve passenger dang te chuan mu the ang angan han zot le loma passenger tam tak chuan puiliam chuan lo hria police ho hnen ami ji an ngai thelo thu an lo sei nual boka amelom da nan han sei chuan an mi zon ngei chuan ni ti an thei ta a Melbourne na an chanchin bu ata chuan Albert William a tual tha na arin hlel ani awangin police ho mi zon lai ni thu chu han chu ata chuai maya Australia police station tina chuan an hrit pung boka Emily ruang an char thu chu van tlang mi pui ho po chuan an hrepung chak le a Emily chu achung te an hriat mai lo awangin khotlang chuan kuang siam sakin an phum ta ringot mai ani Emily hi a pasal hmang in athata vui tu le arong boi pui saktu mumal po nei lovina oma alainat om takset ani police ho chuan thei top chuina nan chui zui zela longa thok ve mi pakhat chuan William alem anzia chuang muwa alo hral maya January ni somni pathuma Fremantle lampanin akal thu police ho hena chuan a hril le ta a ma se hming chu Albert William ani lovin Baron Swanston ani thu a hrila police ho chuan poster simin Australia ko tlanglama chuan an the dar ta chuai maya Frederick chu Baron Swanston a hming pu in Fraser Goldmine engineer anga in soin na lo thok le mana Frederick hi engineer lamzir ho si lovin engineer angin na thok thei tlat mai hi mi boman he so hle ti chu a chiang reng mai a chanchin hriat thei chin ba ka po hian mitam tak abum thluk nge rin om ani police ho chuan na tawna hmuna chuan an bakal chilta a Australian pa ho Goldmine na thok ho jing a chuan inti tu mel tak hian a loading luang maya an huaya na thok ho chu lo ko kol zat lai chuan vamanta ani Australian pe ma sakber ruma Frederick lo thatu ho chuan Emily thalak an han mu chuan anu puian hriat nen chuan an hmelain an lo thu police nen a chuan an lo hrila Australia hian hma kan sei tong kha nu pui masa Mary le afa te nen khan hun enga mochen kha anom ve to khani a an mani chung ko thatu hian lo ve nuat mana ma sian chanchin hi tu mai nan thazui lo ani an mani lo thatu ho chuan Frederick anu pui ruang an char chu an mi hriat Mary nen chuan an hmel chu sei lo an pen phung leng kim mai chuan an lo thuan soya Mary hi chu Emily aya toilet tlema vunrong hang zok le ani a police ho chuan Frederick hian nupui pani anei ti an ringta a anupui pakhat zok chu khonge omta khang ti chu hriat tumin san kuang hnan tan le ta a police ho chuan Melbourne lama Emily ne na anin lo chuan han song thale a Paul Albert Williams sati hinga Rainhill hotel pakhata tla chu e tura somna ka thi alo ni a Rainhill police duty ho hna chuan Albert Williams sale anupui fanau te chu tuteng e choi asom tu chu ani zo chiang turin anti a police ho venan han zo chian ta ka chuan police ho chuan choi tura som tu chu Pimathuri ani ti an thei ta a Pimathuri an han zo chian chuan Melbourne an rong mu Emily nu kha halo ni rang maya afanu Emily ruang an sarti thuan hril chuan ni kho hrelovina thluk pha hialani aron har chuan Emily chanchin da chu an zo chiang thei ta a omzia chu Frederick an anupui masa Mary le afate atha na in nei tu chumi fanu Emily chu nupui anei le ti na ani chu Rainhill hian Frederick hian nupui fanawa nei ti tu mai nan hriat pui man lova Mary te nu fa lo mutu te bula la khan aunau nuang khan soidai boxia Pimathuri soile dana chuan fanu Emily hian Melbourne lama mi pa pakhat aton thualo hril to a apian ji le melmang an sei chuan Alminson Frederick William anga lo in soinen chuan in angchi maya ama Albert William in lo thina chuan lu pita a in chuan hongchi chu alo u huk maya police hovin an soidan pe chuan mithiu irim anam anti a anin chuan handap kol ta zunga an mei chemna te chu enfin chuat simena in char chu an han chun khokta a an han lai khok chuan Mary le afanau pang pani rong lo toina sto de puana in tum chuan chuakta a Mary rong chu zangthal zong hena lo oma nau pang pani chu an pania in bo tho hian an lo om boka adang an han lai zel chuan nau pang pani dang simena in char bet lek hi an hu bele ta a an fanau pang ber pe hi chu atha hian thasom paret mi chawk alani a
Marison hi han ngai to phei chuan a lainat om tak zet ani Frederick a hian record thalo tak tak anei reng chungin afa ten pan nei the nan ti in chung ko a ko sakho le the ne turin du thlan na asiama chuwa du thlan na fang chuan a mal mangai em afa te nen annu na chuan chan pha tamai chu ni sia apoin arap thlak tak zet ani rong omna chuan le kabu pakhat hian hu boka chu le kabu a chuan diming tia mingin ziak chu thai che in apia chuan William tia in ziak hian mu chuak tel boka police ho lorin hela chu a chiang ta Frederick Deming le Albert William chu mi pakhat anni ti an tha theita ani Australia rama chuan England pa in an rama rong taka mi tha thu chu an soina sa hle a Frederick chuan anu pui panhi te le afa pali te chu athat ngei ni ti apuang ta boka chanchin bu article sanga achung chang hi an chu luai maya article 10 khata an je dana phei chuan Frederick a hian thuruk thalo tak anei anga chu anu pui te hian an thachuk anga an soi chu alo awangin an ka hupna na that tamai ni in an soi boka mitam tak ngai dana chuan Jack the Ripper ni an ngai ani Jack the Ripper hi kumsang khazaria somre pariat le sang khazaria somko borvela serial killer lar tak kha ania police ho po chuan Jack the Ripper 12 tha dan le Frederick 12 tha dan te chuan han chui chianga he serial killer ama an hriat lo awanga Jack the Ripper tia hmingan phu mai chumi na lo tha to te zinga me che pakhat ke thin e to se chu Frederick anen hian an lo in mer hriat ti chu an chok le ta zela ke thin nen le kha te po an lo in thon thin ni in an sei boka April ni ria sang khazare somko panhi kuma report ain zia dana chuan Frederick hi kor thui tu pakhatin a mel hi a hriat thua soya chanchin buwa Frederick mel an chu alo mo tanga hra chok ani a ma se kor thui tu nu hriat dan chuan a ming hi Frederick ani Levin Lawson angin alo hria a ke thini an tha zan po hian a ruang an chana lai bor vela chuan Frederick hi mu thua soi boka September ni somthum sang khazare somre paret kum khan Andora alen lu thu soin Frederick hian hemini hian ka thini an tha awanga rilru an thu te chu alo thil chiam ani ome a soi zel dan a chun ka thini tha ani hu loka chuna bo wang maya Frederick chu mi hu chuan vai khatma mu le to lo thu soi bok ani chutia ko thui tu in Frederick le ka thini chungchang soi chu ta ka chuan mi pui ho po chuan Jack the Ripper ani ngei chu han ring zual hle a Melbourne police ho po chuan ka thini ne na an chungchang thu a soi chuan bo si ngala lekha chuan lo in thon ngei thin ti te chuan mu chuak ta boka chutian han chui tak zela chuan a chanchin chuan UK le Australia le khovel mun sang ngai ven a hlo hle a British mi pui than khat chuan rain hi la Frederick an anu pui fanau te athana mun chu mu chakin rain hill lam chuan pan na sat pha hle a Mary Deming le afa te pali an vuini chuan an mani leina tu mi pui sang tam takin an thla liam ani Frederick Deming a trial hi Melbourne a nei ni in kumsang khazaria somko panhi April ni somne pare ta tanga May ni thleng khaw a William O'Quill chuan henga 12 thana te hi ama hi aswal wang ni lovin a rilru boi wanga hetianga cheta mayang hian a soya ma sel rilru lam doctor te chuan Frederick hian enfia defense lam thil soi hi adik lo thu soin swalwang shimshima 12 that ani thuan soi vele boka Frederick hi court chuan thiam lo chantirin May ni somni pathum sang khazare somko pania khan khailum turin asung thuan relta ani thi turin asung thu rel ni ma se Frederick chuan engma soiboi lovina pom thlap maya an khailum ma kar thum chung vel chu lungin chunga a chanchin ji ana na manga ami tha adan chanchin te chu aziak boka England na le khabu poplis thin tu pakhat chuan a chanchin a ziak ani ti a hriat vele chuan pawn sang khata le sakadila ma se le sakman lovina hu loka chuan khailum ani ta ani lo le sakman ta po ni se khailum mai tur Frederick tan chuan pawn sang khat chu hlutna anei ari nom to chuang lem lo hle ani an khailum mai hian Jack the Ripper chuan ngai em ti thu in pong turin an ti a ama en kol tu doctor te po chuan thiam takin han zot fel boka ma se hem chung changa kher he chuan Frederick chuan ngoi a chu tlat thunga serial killer ming thang Jack the Ripper anga min an ngai chu ain ti thei pui jok ma ani Frederick khailum turan ti ni lo thlan chuan mi pui sang tam tak en turin an kal khoma
an khai hlum na tu lampana akal lai chuan Frederick chu zammet e apulova cigarette chu zupat pata ngen mel takena kal chat maya an khai hlum na tu hruan ortir ma chuan sheriff chuan soidu anei le nei lo azota Frederick chuan nalpa ka tharau hi in hen alang che ti na soya asoi zo chuan sheriff chuan khai hlum na tur hrui chu ortirin an khai hlum ta ani an khai hlum nu hian British sarkar chuan a chanchin a zia chu halral vek turin thua peta boka a chanchin ama zia ngei chu mu tur on thei talo ani